Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila Demon's Desire Chapter 2 Kei hian heng mite nawm lutuk te vang hianin buaina ka tawk a, aw ka thiam lo a ni tih chu ka hria mahse ka puh ve lo thei lo. Chuan tunah hi chuan an lakah tlawm taka awm hi ka tum hauh lo. Ka zia ni ve lo tlat. Na ka neih pawn a rukin tuma hmuh lohna ka tuar thin. Tu mit hmuah mah ka chak lo tih hi lan chhuah tir ka duh hek lo. Min zuam leh hmuhsit belhna turin. Aw, duh tak, kei min thikin nizanah zan khuahin mipa dang i awmpui emaw? Chuan chu chu ka thik ring a mi? Then sukah titu chu ka melh rawm a, he a mizia tenawm lutuk hi engtin nge ka lo hmuh hmaih thei zawk? Ni e, nangmah vangin heng zawng zawng hi thleng ka mit hmuh lai ngeiin hmeichhe dang kut i vuan a, midang hmaah na takin min tawngkhum bawk a, mahse tinge ka hmuh che hianin ka la nat tho tih khum hrep ka duh a, mahse thinrima thusawi buan buan hi thil tha ber a ni lo, hmeichhe chak tak ka ni a, mahse he ka hmaa mipa hi ka chak lohna ni chiang alawm. Mipa dang pawh hun i hmanpui thei nih chuan engvangin nge i bialpa lakah hian i ti ve thei loh? Ka hmai zawnah chuan a rawn kun hniam a, a rawn ti hmuk. Engkim a la ngai, a hmel tha tak te, a rimtui tak te leh a nui hmel ngeinat awm zet te. Mahse, a thinlung a danglam tawh thung. Bialpa? Bialpa maw? Kan inthen thu leh min duh tawh lo thu sawitu kha nangmah ngei hi i ni lawm ni? Chuan i bialnu thar chu i hne leh tawh deuh em ni? Kei min beisei leh tak a, ka ti ve ta that a. A ban vantu hmeichhia chuanin min khawih hrep a chak hmel hluah hluah. Mahse insual pawh hi ka inpeih at. Te hle mai la tumah hlo ka nei ngai lo. Ka thlavang hauhtu ka nei ve ngai lo vangin keimahin ka nun hman dan ka sual chhuak a, school ka kal lai pawn min hmusittu tam tak ka tawng thin. Mahse eng thilah mah ka tlawm ngai lo. Lehkha ka thiam thei vangin min hawtu leh min khawih mai tuma ka school bang min lo chang tawk pawh kan khuak khan an awm fo thin. Mahse ka kawlh ve hrim hrim a, ka khawih let ve mai zel a, thian ka neih ngai loh miau vangin tanpuina ka dawng ve ngai lo. Min khawih rawn hrep pawn ka mittui far khat pawh tla ngai lo. Ka taksa pem ka neih thup pawn ka chap ngai hek lo. Ka nu leh ka pu pawh ka hrilh ngai hek lo a nih chu. Ka tel loh pawh hian buaina tur hi an ngah lutuk a, chuvang chuan keimahin ka tuar mai thin. Mahse, he mipa tenawm zet vangin a vawi khat nan ka chap a nih chu. Chuan nizanah khanin kha ramhuai hmah khanin tlawm takin min kal tir tur a ngen chungin ka chap bawk a nih kha. Huh, chance ka pe liang che, ka bulah rawn let leh la chuan tunna ka kawp lai hi chu ka kalsan thei i tan chuan a nui sak a rawn ti. Ka thinrim lutuk hi ka puak darh mai dawnin ka hria, eng ang hmeichhia nge min ngaih a? A duh duh hun a neih theih a maw? A bula ding hmeichhia lah chuanin hlauhthawn hmel lutukin min lo en haw bawk a. Takzet! Ka ti sap a, ka nui chhuak hak. Ka hmaah mipa sang deuh chu ka be pauh vah chuan ka melh haw a. A nui suk, hetiang mipa hmeltha leh pa lutuk hi tu hmeichhia mahin an hnar phal ka ring lo. Ka lawm e, mahse ka duh tawk tawh ka ti hap a. Engmawi sawi kha, a hmel chu chawp leh chilin a rawn inthlak nghal a, kei ka nui sak. I bulah ka hun hman chu ka duh tawk a, khawvelah nangmah chiah mipa pawh awm mah la, i bulah chuan ka rawn let tawh lo ang tih ka sawi nih chu. Ka tih khum ve ta nghek, Murray chuan chhuan hmel tawkin min lo melh thung. Kha thu kha i sawi tak tak lo, keimah vang chauha tun hun hi thleng i ni hi, ni lo se chuanin mi tam takin an hmuhsit leh tih duh dah tur i ni sin, a ti hrawk a. A bana vuantu hmeichhia chuanin pawhsawn a tum a, mahse a nem kat dawr mai. Ka dar leh darah chuanin mi rawn hmer nghal chawt bawk. La ruat dik, i benga chhet nge i rilru kha kim lo zawk? Ka sawi kha i hrethiam lo nge? Ka la sawi fiah tawk lo zawk. Kei hian engtikah mah ka hnaih leh tawh lo ang che. Engtikah mah chuan i sawi angin nangmah avangin tun hun hi ka thleng thei tih ka hria. Ka lawm e. Ka rilru tihna nen khanin kan inrul tawk ni mai rawh se. Ka au ve nghek a, kan dorm chhung mai pawh ni lo, corridor phei mi zawng zawngin an hre vek hial ang chu. Awi, i ropui tak zet en teh, a ding ngawi reng a nia aw. A pian hnu lamah khatiang khan tu hmeichhia mahin an tih ka ring lo. Kan room lam kan pan lai chuanin Murray chuan a rawn ti chhuak sawk sawk a, hawi pawh ka hawi let duh lo, ka na zual mai mai dawn tih ka hria. Ruatdika khan a sawi dik chiah, he school ah pawh hian ka thiam theih vangin zirtirtute duhsak rawn chu ka ni. A tua te mai pawh hi mi hausa chhungkua mi vek an ni a, kei chu scholarship vang chauh a lut ve tawk tawk ka ni a, mahse theihtawp ka chhuah thung. Ka pu in ri thei mai la, kan thil tihna lam apiangah a filawrah kan ṭan phawt chuan mi in min hmusit rei thei tak tak lo, an rilru tak chuan min awt ṭhin a ti a, ka thinlungah hian ka vawng reng. Min it siktu tam tak pawh an awm a, mahse Ruatdika ka bula awm miau vangin tuman min ti duh dah ngam lo. A lakah ka lo innghat lutuk vang khanin tunah hian ka thinlung hi a kehsawm phah bawk a. Tumah hi lo rin loh tur kan rin anga an awm leh loh chuanin a tuartu chu keimahni bawk kan ni leh thin. Kei hian engtikah mah tu mipa mah hi ka hnaih leh tawh ngai lo ang. Tun atang chuanin keimah leh ka nu leh ka pu chiah ka ngaihtuah tawng a, chuan he hmunah hianin ka awm thei tawh lo tih ka chiang sak bawk. Hetiang inngaihzawnna leh inhmangaihnaah hianin hun ka nei ve lo. Ka dam khawchhuah nan ka beih nasat zual sauh a ngai a, ka pu leh ka nu in ka lakah nasa takin an rin nan nghat bawk a. Sang tak thlenga zira sum tam tak lak luh ngai a, ka chhungkaw tan. Ka lehkhabu chhiar leh ka film enah chuanin hmangaihna chuanin mi hausa leh rethei, mi fel leh sual a thliar ngai lo. Mi pahnih thinlung tak leh tih tak zeta an inhmangaih chuan chu thil bak a hlu awm lo. Hmangaihna an neih phawt chuan a tawpah hlim takin an awm dun tho tho thin a nia. Mahse, khang lehkhabu ka chhiar zawng zawng kha an daw vek. Khawvel tak takah chuanin hmangaihtu tak tak chuan tuna ka chunga thleng ang hi an chan tur dik tak a ni. Hmangaih neih hi thil tha lo tak a ni. Min ti chaktu nih theih rualin chak loah min siamtu ni thei bawk. Sum ngah leh awm thei apiangin hmangaih leh duhsakna an dawnna khawvel a ni miau a. I kal chuan engtinge ka awm ang? Keipawh ka hawng a, kan khuaah higher chu ka zawm ve mai dawn. Ngui bama khuma Maray thu chu ka khawngaih lutuk. Mahse he hmunah hian ka awm reng a nih chuanin ka aa thei mai ang. Shillong-ah class zawm ka tum a, ka pu te pawh ka be lawk sa vek tawh. Kan harsatna ka hria, mahse kan sense a inang vek dawn a. Chuan keimah in tlem azawng inchawm dan chu ka ngaihtuah ve bawk anga ka ti ve nawk nawk thei ang ka ti a, ka nu chuan Aizawla zir mai mai turin min ti a, mahse ka pu in i duh phawt chuan nangmah i inrin a, nangmah i inrin tawk chuanin kal rawh, mahse sum lamah kan thawn tam phah thei dawn lo che nia a rawn ti ve thlap a, ka luhlul a ka tih tawh chu ka ti tlang dawn tih a hriatthiam vek chu ka ring tho. Jerome Zothansanga point of view. Mister Jerome, engtin nge Bosen Corporation leh a chhunga buaina hi ti taka i chinfel theih? He thil i tih zawh hianin buaipui chhunzawm i tum lo tih hi thu dik a ni em? Zawhna tam tak ka dawng a, mahse tumah chhanna pek ka tum lo. Tin, heng reporters ho hianin an chanchinbu leh news ah ka thlalak emaw, ka hmel an tih lan phal a ni lo bur. He thu hi an zawm lo a nih chuanin an chunga thleng tur chu an hre chiang lutuk ringawt. An nunna hial pawn a tuar pah thei tih thlengin an hria. Jerome, congratulation! Japan-ah top list-ah Boson Group hi i hlang kang thei nia, nang hi chu i danglam thlawt! Ka beng bulah phun ser ser tu chu enin ka nui suk. Ka tih tawh lamah chuan engti kawng zawng pawn ka hlawhtling ngei ngei thin. Chuvang tak chuan he hmunah hian ka awm bawk. Mineko, khati chauh khan em ni lawmthu min hrilh dawn? Rum zat chuan ka bula hmeichhe thu chu ka melh hrawk a. Japan-a model lar leh chhe lo ber ka bulah awm tih hria se chuanin pawn lama reporters ho saw an ngawi mai mai hauh lo ang mawle. Aw, Jerome, tunah chuan i naute pahnih kar an awm ve hi. No hnap chuan a rawn ti a, a hmui sen vam ham leh a mitmeng chuanin min melh ralh ralh bawk a. Anih chuan chhuak rawh, ka thil duh i tih theih loh chuan tangkaina ka tan i nei lo. Ti hrawkin a sam tawi hmat buang thangah chuanin ka cham sawk bawk a. Jerome, ti turin i duh tak zet maw? Chris-a nen kan awm ve reng lai hian Lison-a chuanin nui suang hian a rawn ti a, mahse ka pawisa lo, ka melh runa a hawi sawn nghal vat. Car chhung mah ni se, he hmeichhia hi chu a zei thlawt. A kut tin sei leh nail sen lar zet chuanin ka kap chu suang bawl kual vel a, ka thaw hrawk a, a tukhum samah chuan ka cham tawk bawk a. A hmai te chu sen chawlh chawlh a, a mitmeng phi chiai chuanin min melh chawk chawk bawk. Sawi rawh, ka ti hrawk. Ka hma zawna chhingchhi mek chu a thil tih lai chu tawp chawt a, rum lutuka melh khui chung chuanin zawm leh turin ka ti nghal sup bawk. Hrep chuan hmeichhe pakhat lek pawh kum khat chhungin in zawng hmu thei lo a maw? Eng atan nge ka chhawr cheu? Kha ram zim te ah khanin zawn hmuh chu har viau em ni? Ka vin thawt a, ka phone ken lai chu car seat ah chuan ka vawm nghal thuai bawk. Chhuak rawh. Phawk lutuka min entu chu thah mai ka chak hluah hluah bawk. Tih tihsual ka nei mi? Ka siam tha liang, a rawn ti a, chhuak tura ti leh hrawkin ka melh ngur a, awmna chi ni tawh lo tih hriat takin rang lutuk chuan a chhuak nghal zat. Mizoram lamah haw turin inbuatsaih ru, ka ti sup a, car hma lama thu ka naute pahnih, Chris-a leh Lison-a chuan mak min tih hmel ngei mai. Jerome, kha hmeichhia kha i tan a pawimawh viau ami? Lison chuan a rawn ti sup a, ka bu zauh ringawt. Mak takin kha hmeichhe naupang kha ka theihnghilh thei thak lo. A hmel pawi sawi lo lutuk leh hlauthawng hmel kha zan khat lek ka hmeichhe hmuh ka theihnghilh thei lo a nih chu. Eng emaw tak chu ni. Tu hmeichhia nge in sawi in sawi bik a? Chris chuan a rawn ti hu. Ani hi chu a la naupang deuh a. Kha hmeichhia nen khan an inrual khat vel mai thei. Kha hmeichhia ka hmuh zan khan a awm ve tlat lo a, a hre ve lo. Lison kha chuan hotel room ah khan min rawn ko vangin a hmu ve thung. Hmeichhe naupang mai mai mawle ti supin car chu a ti nung nghal vut. Khami zan khanin Japan ah kal thut ngai lo se chuanin heti hrep hian ka buai lo tur. Tun hi a tawpna nih tawh hram ka beisei. Tunah chuan keimah ngeiin ka zawng tuang. Bosen group hi kalsan chu i duh tak tak a maw? Lison bawk chuan car front glass atang chuanin min rawn en a, ka rum nghut. Ka thuthlukna chu i hriat tawh kha, thlak tumna ka nei lo ti supin mit chu ka chhing nghal hmak. Zothansanga, mit chhing reng chung chuan ka phun sup. He hming hi ka hming dik tak a ni. Jerome tih chu falak ka nih hnua min phuahsak mai chauh kha a nia. Ka nu leh pa ka hre lo a, chhungte pawh ka nei hek lo. A hming chuan Bosen Corporation neitu fapa upa zawk ka ni ngei a, mahse kei chu aiawhtu leh an fapa dik tak himna tana an hmatawngtu tana min hmang mai chauh a ni. Bosen Group hi Japan rama company lian leh changtlung ber a ni a, hotu leh ertu tam tak pawh nei. Company dang sawi lo a company chhung ngeiah pawh hian an chhungkaw rochuntu tur fapa pakhat chauh an nei a, mahse vawi tam tak nuna derthawngin a awm a. Ka pa, aw ka passion zawk aniang chu. Hian engtin nge kei hi min lak theih ka hre lo. Mahse a fapa aia awtu ah min hmangin a fapa chu ram dangah thawn bo a, keiin a ai ka aw thung. Kan hmel lo danglam lo bawk nen tuman falak ka nih tih an hre lo a, chhungkua tak tak ka nei lo vangin eng nge hmangaihna, mi in hmangaih neih chuan engtia enkawl tur nge tih lamah ka buai ve lo. Kei chuan a chung ber a awm a, Engtik lai pawha chak ber nih hi ka tum ber a nia, ka ni reng bawk ang. Ka duh chuan Boston Group hi ka nei thei reng, a hma chuan chu chu ka tum a ni bawk a. He group ah hianin pawl thuruk tam tak a awm a, chung zawng zawng chu ka kutah hian a awm vek bawk. Ka thil duh neih tur leh ka duh tipuitling tur hian engmahin min dal thei lo a, a tul chuan nunna hial pawn a tuar mai tur a ni. Lison leh Chris hi ka chhungkaw neih chhun te chu nia, aw Sarah pawh tiamin Ani chu Mizoram lamah kan sumdawnna enkawl turin kan dah a, Mizoramah hianin ka awm tam lo khawp a, he lamah hna ka neih miau vangin mahse tunah chuan ka fihlim tawh a, ka let a ngai. Mizoram chu kum khatah vawi hnih khat bak ka tlawh lo mahse mahni ram leh mahni hnampui ngei han hmuh chu a nuam ve hrim hrim. He khawvelah hianin ka mal lo tih ka hriat phah thin a. Sarah leh Lison hi Mizo an ni lo a, mahse Chris erawh chu Mizo a ni thung. Fahrah vek an nia, a bikin Chris-a hi chu ka nau bik hluah hluah. Tleirawl mai pawh ni se, a kut hian thisen tam tak man a phur tawh thung. Ti tura ka ti chu a hnial ngai lo a, chutiang bawkin Lison pawn kan pathum hi chuan kan inzui deuh chawt a, Sarai erawh Mizoram lamah kan dah deuh tawp a, inrin phak bakin kan sumdawnna pawh hi lian ang. Mahse a chung bera ka awm tih tuman an hre lo thung. Khami zan khan ka nun ruak lutuk hnawh khat tu tur ka hmu tlat a hriatna ka nei a. Hmeichhia te hi eng atan mah ka ti lo, intihhlim nan leh nawm chen nan bak ka mamawh lo bawk a. Mahse, kha hmeichhia kha chuanin lumna min pe in amah ka hnaih khanin ka hriat thiam loh eng emaw keimah hian a awm a, chu thil chu fiah ka duh chuan engmah ni loh chuanin ka awm mai mai hauh lo bawk ang. Mahse kum khat chhung teh meuh ka zawn tir chung pawhin tumahna chungchang an hre lo a nih chu. Phiang sen hian keimah ngeiin ka zun a ngaih phah bawk a, kha hmeichhia vang khanin ka hma hun ka suang tuah chu ka thlak danglam hlawk bawk a, ka zawng hmu nih chuan ka laka tang hianin a tlan chhuak mai mai hauh lo ang. He lamah hian awmhmun kan khuar nghet dawn a nih chuanin Chris hian college zawm ve se tha ang. Lison chuan then thuain mit chu min rawn siai sak a, ka nui suk thung. Ka sawi tawng khan Chris-a hi chu kan naupang chhe en ve tlat. Chris ner nawng chu Lison chuan a nuih chhuah pui hawk hawk a. Chris-a'n a zawm peih lo thu leh hotel pakhat tal hi min enkawl tir ve zawk rawh a ti ve pang pang a, a naupangna hi a lang leh thin. Mahse, a zawm duh loh chuan a thu nia, zawm kher lo pawn sumdawnna lam hi chu a hnehsawh lutuk tlat. Kan hmeichhe zawn tur chu a hmel tal kan hre ve thei lo a mi a, kan mipa ten an zawng nasa tawh chung pawn a heti khawp a avang chu a inti bo thei emaw a ni mai lo maw? Ka thawnthu bu chhiar pakhatah chuanin fairy tale ka a ri lawlh a ka nui chhuak ta hawk hawk. Lison i pawi ka sawi loh kha ti bai baiin a tukhum hnung lam chu a tuai nuah nuah a, an ṭan leh dawn e ka rilru chuan ka ti nghal sup. Kum khat chhungin lehkhabu pakhat chiah i chhiar a, chu pawh fairy tale maw? Nang hi i lo nu ru reng em maw ni? Tih pah chuan Chris awmah chuan a hnek der vel a, Chris chuan a duh lo ngei mai. Mipa dik tak chu chhungril lamah zawk alawm, nang pawh u Sarai i hlauh em kha, kei chuan ka hlau lo chuvang chuan nang aiin ka pa zawk tihna. Sawi fuh inti lutuk chuan a hawi deuh vah a, Lison chu tum nghal hmuk thung. I pa chuan share engmah i hmingin a dah lo maw? A thisen zawm pui ni lo mah la, tlem azawng chu a dah ve ka ring asin. Sarah chuan lawm lo zet hian a rawn ti a, ka ner sawk. Kha putar khanin ka thil tih thei zia hria a, Boss-in group-ah khan ka hmingin engmah dah awkawng lo ang. A fapa aiin ka inlawm leh duh ka hlawh zawk miau. Sarah, a ho lutuk, kut bengin kan chhuak a maw i tia, mahse, an share kha tam tak ka lei a, mahse an hre chhuak lo ang, hming lem ka haw thung. Lison chuan a rawn ti ve sup a, ka nui suk. Hei hi Lison thiam thil a nia, hnung lam atanga hmelma te beih hi. In intiam kamna kha a ho ka ti, enge awmzia pawh ka hre lo. Inzawmna tih tawpah chuan eng chhuah zalen vel nge in sawi kha? I pa, aw, kha putar kha. Dah tha ila chuan kha a fapa lak tlak loh zet kha chu a awlsam tawh lutuk a rawn ti ve bawk a, mahse chu chu a ngai ber lo. I hriat kha, ka chungah that chhuah lutuk lo mahse hetiang ka nih theihna chhan hi amah vang chauh a nia, zahngaihna kan lantir ve ang chu. Mahse Lison, i hnuchhui chu chhulh phah chuang suh. Kan tel lo chuan an him rei hauh lo ang. Chumi hunah chuanin midangin an neih ai chuanin ka kutah a lut zawk tur a ni, ka ti sup. Lison pawh chu a bu ve nghat. One year later. A thi tawh emaw? A nih loh pawn he ramah hian a awm ve lo aniang. Chris-a chuanin chair a chhut thlak deuh chawrh pah hian a rawn ti a, kei pawh chu ka beidawng tan tawh. Tumahna chungchang an hre lo hi mak tak a ni. Hmuh chu a chak awm hle mai. Kan Jerome-a meuhin a theihnghilh thei lo chu. Chuan i hmeichhe hmangaih. Ka lo rum deuh hrawk avang chuan a ngawi deuh dat a. Sarah ka hmangaih ka tih lai reng ka hre miah lo, chuan hriat chian ka duh deuh mai ni, ka ti sup. Tiang em em avang chu vawikhat chiah ka hmu a, a hmel ka confuse ta emaw tih mai tur a ni. Fimkhur ta che, engvangin nge i chet khawr em em a? Chris chuan hotel hnathawk kan room a lo lut chu a vin nghek a, tukverh bulah ka din avangin ka hawi let peih lem lo. Sarai leh Lison chuan room ah zan ina mi tur thil an buatsaih thung. Kan hotel ah hianin floor hnuai ber hlimhlawp bawlna leh Party na kan buatsaih a, mi hausa leh neinung ho, tleirawl hawk lak ho intihhlimna turin sum ngah ho chiah an kal thei bawk. Mi na zawngin a awm tih an hre lo bawk. He thil hi kan sum hnar pawimawh tak pakhat a ni bawk a, Japan lampang atanga kan chhawm a ni mah zawk. He ramah hian tuman an la ti ngai lo bawk. Tleirawl ho in intihhlimna hmun tha an nei lo vangin an hlawk hle nghe nghe a, sorkar hriatpuina chu neih chiah lo mai la, a hlawkna chu an tel ve tlat. Tax kan chawi tihna ni chu, chuvang chuan an mit an ti del tlat bawk. Kha hmunah ngei khan kha hmeichhia kha ka tawng bawk a, chuan a luh thei danah mipa ngai chung lam a ni tihna aniang a, mahse vawikhat mah a lo kal nawn leh tawh lo an ti bawk si chu ka thluak hi ti buai vek. Zan in chu engpawh ni se kan intihlim ve ang chu, kan hna kan zawh hunah Chris chuanin a rawn ti leh a, ka nui suk, intihlim hi a thupui ni ber. Midang zawng zawng pawhin an tih ngam tawh lohna khawp kan hmuh tir ang ka ti sup bawk. Ka pu ka tih palh lutuk, vawiin hi ka first day ania min hrethiam hram rawh titu vang chuan rang lutukin ka inher vut. Amah kha ni, ka mipa te ho in kum hnih zet an zawng a mahse khawi hmunah mah an hmu lo. Tunah ka hmaah ka zawn hmuh ngai miah loin a rawn inlan ania, hei bakah thil tha hi awm dawn em ni? Chris chuan a hau mawlh mawlh a, a lam pan chuan ka pen phei nghal pawk pawk a, ka hmu tawh ah chhuah ka tum tawh lo bur.